sang kirthia a fanuina torpha kum sang ni kum kha nia kan khonu pa luikal sha zet mai neitenu pa chu tuipuya an kala anni nu pa hi lopo nei ngai lem lo wan ni zuan zuar veya anei khop chu an nei vele mai thina an hun ol neya chuan luya hian anom hi ani deuh tok mai nu pa zuin ani boka an che top vele maya ei du lo po hi an nei lawani luyan zok thlen chuan an ria phona phai thlama chuan an riak le ta zan lama chuan chengkol mai cher an chita aman po an man hnem viau mai chutia chengkol mai an chit zawina phai thlam lam an han pan chuan tluangte phai thlam chunga chuan engemaw hi an hmuta makti na em po nei lem no chuan thlam lam chu an thleng chhowa thlam kot an han thlen chuan mak deuh main an thlam kota chuan sang kir pali hi an lo thireng mai an han en chiang dewa hliam emaw po an nei ho lowa an ni nu pa poisak nei lem lo chuan chung sang kir thi pali chu lain anei ta ni han soi kai lokila hemi tum luya an kal lai hian nei hian nau thani mi apai me kani sang kir anei awang chuan engma an taksa chuan ngong anei lem lo boka ngai that lo naim em pon nei lo ma se hunakal zela nei chuan tluang takin fanu dom zet me neya annu pa chuan a lom po a lom ve viau mai pathian rota lo piang tur anianga ti mai turin voitam campinga an lu po zu ngai thei ngai reng reng lo khan fan ne tang hian zuan ngei mak maya khotlang pon an lom pui viau mai ma se an fanu lomi kum khat atlin ma deuh chuan an fanu chunga chuan thil mak deuh mai thleng ta note chu mishing chang hian a tap ngai ta reng reng lo maya an soi hmangin sang kir hramang deuh hin a hram thin ani ome an fanu chu tlemin aron changkang chhowa ma se kal reng reng atum lo akut pahnih chu vain sang kir hramang chuna hrama thut thlenga tangta hian a bok khup zawng a hmai leibo zawng hian a zuang thlamak zela mi tam tak chuan an fanu om dan chu makan ti thei hle mai nu ber chuan a pai lain eilo tur chu ai ani te chu an ring viau hloma an ni nu pai ro chuan an fanu chu tianga om chan chu an nun a pai lai sang kir thi an ei wang ani ti chu an re chiang khop mai an fanu chu aron changkang chhowe zela ma se a tong ngai reng reng lowa mei chia e ti ro hian ram hnuai hi nuama ti hle maya ram hnuaya kalla hian aron pil ho nuai zela pil nuaya aron ho hi chuan thlo azira an ngai mai thina a chet dan dangdai tak le mishing pa ngai na an ti tu le an ti ngai lo ati tak phawa chuan a thian te le khotlang mi puite chuan an thin rik chho tran ta ni annu pa chuan chu tianga an fanu an thin rik chu hriaman ti hle thina ma se an fanu ero chuan hriam ti na po hian ei lem lo sang kir tia an han ko po chuan lom tak hian a ei mai thina an fanu kum som pahne tlin kum sang ni som pathum kum khan kan khuwa hian ti dam rong bol na nei pizai haron kala lomi nu le pa te chuan pizai chu lomi chu an pan puita heta tang hian lomi chu zoi muang na pa ngai chhowe le ta chawani nu le pa te hian fa kan pai lai le kan nu puiten fa an pai lai hian lo phim khur ha tha khop mai he thil hi thil hlo le rap thlak tak chu ni lo na in mizoram a thil thleng zen zen lawania no naw pai laya samtan tele pa anu puina naw pai laya ran nung soi saka wanga an fa te pian sual pha ta hi chu ka hrenwal mai thil pa ngaya angai theiani ma se lomi om dan le apian sual dan kal hmangi ro hi chu amak ti pialamania tin lomi po hi aladama pasal fanau te nei ve to in tuna chuan
apa ngai ve vek to ni thlain kan thla maron tlo kumsang ni pasari kuma puzo sang lina thil ton hi in soi ve don te ang tum khat chu kan khoram pakhat tlungvel ram kan ti maya chuan riakin sa ka pela karia chen tur ka hriat lo wangin buk po ka khoru luk viau mai tlungvel ram hi khuwa tanga hlat ema wangin lowa hian ka nei ngai lem lowa lelama chiawa ria wangin ango hi tu ma hian an lu po vak lowa kan khomi hi kan kal le zau thin ti no chu tlo tu po an nei ngai lem lowa ni tin tlungvel ram hi azau leya mualinang deuh deuh hi atama wangin eng anga aram hre chiang intive tan po zana chuan bong nge nge na tur hi ani deuh top mai chune nga po abo ve thei khop maya ke hi helai ram hre chiang ber tu ta jinga mi kani vea ma se ke po hi zana chuan ka bo fo mai heng te wang hian zana chuan bu ka tang hla tak hi ka kal ngai lem lowa hemi tum hian tlungvel ram mong lam chiao eplama si thazet mai chu chan katumani sia tanga hlu tuk lawa chuan buk hi ka sa nge nge a buk ka sak zo chuan chan mun tur te ka siama ka siam zo chuan buk lama chuan letin ka chofon ei pa chuan zanria tur chu ka bol nga la zanria ka bol zoa silam ka pan hi chuan tlai lam dar nga ari thuak to ome sia tanga hlalo te om wangkunga sachana ka siama chuan kalon kai thuaya reipo ka thuman lo sangal rual khat hian chu si chu an ron tlana anjinga sumli borvel tur chu ka kapa ka wan neya ka hlotling ma bok nen adang po mel zui to lem no chuan sia chuan ka chuka sangal sa chu lian tak taka phokin buklama chuan ka thiar chowa ka inti fela zanria khei me hi chuan dariat ari trep to ome kholama ka chung te chu ka phone thuaya atuk lama sa miron lak pui tura ka hril nuwa chuan ka muzuya ka chawlu tuklo bok nen ka muzal mai maya chutia ka muzal mai mai mo ka ti lai chuan ka lo mu hil ni ngei turani thil in vori dup dup thom chuan min kai har zok maya ka meng chiang kher mai uluk taka kan ngai thak chuan patling ina lei an vori pop pop thom hi ang ka ti ber mai ni kariana tlungvel rama chuan midang an kal velo ti chu ka chian ba ka mihring pa ngai chu ni se min ron po mai karing bok nen ka hlauru ang reng viau maya chuta leivori thom chu areta ka buk hwal chuan kalnom ti hria tak hian thom chuan ka buk chu a huala ka buk kal hwal tu chu alian hle ni nge yang chunglama chuan thom chu a chua sang tat mai pon lam thom ringot ka ngai tu lai chuan ka tham chunga chuan mihring puitling dik tak mai hanir fiak thom chu aron chuak tamai ni chu rang tak chuan ka lai chu ka ona ka chhak lam bangkil hnai lama tang chuan thom chu aron chuak ti chu ka hre theya mak deuh main thom chuana chu buk pon ni lovin buk chung ngei chu ani sia anu ma le ama mu turom hau si lo chuan aron ir fiak le thina ka hlo ema wang chuan keima le keima chu ka infuya ma se aso te chiam lawani ir fiak thom chua tu chu aron hnai zelani ti thria tak hian kabul loka chuan aron ir fiak le ta ka keding lam ngal rek chu na zet mai hian aron mana akut chu ka mu thei hau lawa ka ke amana tangare lawa chuan mihring tholum hian ka ngong vel chu aron thok khumani chu mu thei taila ka mai chu kan mai chu ain sik lek lek karing toa ka chem chu rang takala ka atak mu tur om silo min ti boi tu chu sa chot mai chu ka tum to ma se min lu khung tu chuan chu tianga chem ka ban chu min mu chiang hle ni ti hria tak hian chem kala kang chi atia chuan ka ban rek chu aron chela hemi tuma min lu khung tu hian mulanga viau nge ni don he tianga ka kut aron chel hian mulina mi achunang mai hian min chun sep sep tu hi aum tlat mai ni
chu tianga kan buai lai chuan chu pa chuan lawa nei nge rang takin a in sa senga bangkila bok chuan a ir fiak le ta reu kein ti pachang luya tungei ni engei du kan ti thaka ma se min chang lem lo kamit menga chuan ka hlawani ti a hriang ti hlau tak chuan kamit meng chu ka ti zim deuh san maya rum tak chuan bu kilam chu ka mela chu tianga ka ti tak hnuwa chuan chu pa po chu a chuak ta nge thom chu a re zui mak mai ma se hemizan hian voi khat po ka ching lowa atu ka khualo war chuan ka silai chu tin ko wa in film khur tak chuan buk pon lama chuan ka chuaka ka ba chuak chuan ka chhak maya pason tlung chawdu deuna son tlung lawin hlap khuar duk mai chu ka han muta ni chuta zet chuan in thiar phe hlim ran chu a tha hriain ka saka sa ka rep chu ka ken zo to kengin kholam chu ka pan ta tok maya magdeu main tlungvel ram ka kal chung hi chuan lunglian pui atla lei anging dor dur theyang mai hian tlungvel ram chu a kha tok hian anging le dor dur thina tlungvel ram ka pel hnuwa dar kar khat don ka kal le hnuwa chuan ka sakarun la tura ron kalte nen chuan kan in to ka mela chuan hloka nei ni ti a hriat viau ni turani min morual chuan iwadang ve enge thilom zia tin min zota ma se mania ram riak ngam ve me wina enge mo mu thei po ni lem lo wanga hon ngot kha ka za ve deu wangin chuan lam fasha te chu ka siama an oi nge oi lo po ka hre chuang lo kan vai chuan kholam pan chuan kan kir le ta ni hemi chuma ka thil ton hi ama ka ti pialama ka hlau ve hle maya a pian zia le a mel mang mit nge in mulo maila kan pi le pu ten ram huai an tiang kha ni karing viau mai thom danglam tak ka hria tun rum chu puneyana neidon khorama thil ton hi in soidon te ang neidon hi khozo le champha in kar champhai lam hnai hreta omania an khuwa hi in za le tlem velan ni an soi mangin neidon hi marlal lianan abo ma sabera chumi hnuwa chuan lal khen chhuma aum lea khen chhuma auma chin inti mai te ang heta tang hian an khuwa hi kumza somnga don tho meimit lovina om towa kho papol takani ome tin Mizoram boilaya kho tam tak an khom chum khan neidon hi Mizoram kho khom lo le kho khom na khuwa ta na man ve lo khotlem te singa mi niya tin bangla mun omna hani boka an khuwa hian eng mo chu han tlo tur te po an nei ve nualani man kum top lam khan an khuwa hian solar pump poi puin kan kala keima ba khi chu vai vek kan ni an khotop lama chuan in lua tur milo zon saka an khuwa au pato boka in le lo an nei that ba ka mi khwal kher dan an thiam boka reipo kanom ma chuan kan tlang nel viau to mai solar pump kan boi puina mun hi khuwa tanga dar ka ni kalvela hla liana mun an ti mai hnuai dam pui korania an khuwa hi an tuilak nana an man sa ania wangin ambul le avel te hi an tingo thahle maya an soidan taka phei chuan khuwa tanga hlat tham deu wang hian lawa an nei ngai lo hrim ani kan thlen phata tangin na hi kan tran nga la na tam lo ba ka lo fa ne na che kan ya wangin kar khatvel kan han tho nuwa chuan aruangam tur chu kan zo ti der mai khol te kan kenglu ta tuipam na khol da na tura an sakina chuan kanin choplu drup mai anin sak chuan tukver ala nei lo wangin thilbo theya tamnen karia chilta pathian khongai na zara thim hi ka hlau san lowa ka huai vut lo na in ram huai le thasang ti vel hi ka hlau lu tuk lo helai dam pui ngoa kariak je thi chu nuam ka ti hle maya ango thatba ka tuya thaboka nungcha an tambok nen ka ergan kol chuan sawa hi ka ve de reng mai thina chum khat chu jingma taka ka thawa kapia maya belphur chu chan tumin ka ergan chu kengin ka chuak pheya magdeu mai hian chulai ka wa thlen chuan tuilak nar
cement ta kan siam chu alo nu but mai tuilut chu anu hau silawa engemaw zong dai tu chu anom ti chu ka chiang viau maya karil ru te chuan tu zinga chuan chan nge chu ka tum ta ni ka phoro viau nge a atu zingdali pel hreta chuan tuilak nar chang elina a hlia thim khup lampan chuan thom dim tak chuan ka kalta ni ka ba thlen chuan ka tlai hret ti chu ka hrenga la tui chu lai chuan ka chhuna alo nu le vek to mai chu ti mek lai chuan ka chak deuh fea mei chenui ri har thom chu ka hria an thoma chuan pakhat mai chu ni lo ti po ka chiang kan pi le pu ten lassi an tiang chu an ni ka ring viau mai zol thei ngei po ka in ringa ma se thui tok phang ka han zui po chuan engma hnu ma chu ka han hmulowa atuk le zinga chuan khal ngei tum chuan ka kir san ta ni zan lo nia zandar som pakhat a pel hreta chuan tuilak nar chak changel hung phena chuan ka tom rana ngo chu are duk maya mi se thei tak nial po anom lowa chhun lama kalo chaw deuh nge chutia ka thu chu kalo mu hil ni turani kamu thilai chuan engemaw hanviri wung thom hiam in kai thowa sana kanen chuan dar khat le chan ve a pel hret ome kamena tangari lawa chuan clip an tiang chi kha an ron cheya an ni nom viau nge chutia clip boy ka boila chuan ka chaklo ka tang hian mei chhia ti hria tak thom dim lem lo taka aronin pe thla thom hi ka hreta a chang le an nui le dar thin ka zon an ron thlen chuan an tong thom le nui thom chu ka hrena in an taksai ro ka mu hau lo thung rewak lawa tui handai re bar thom hi ka hre zuya an ruangam om reng ka hmulowa minute som vel ka nga nuwa chuan ka light ken chuan tui hna lam chu ka zuk chhun ta tui chu a phone in a phul but maya en mai po chuan om chu anom ngei ti chu hriat thei ma se mishing ruang am omi mo po chu om hau lowa phun ri sar thom hi chu ka hre thei an soi takero ka hre thei lo thung amak ve khop mai heta tang hi chuan chantina po ka tin ngai talem lowa tuero karia chung zong hi chuan anuji athunga amak chu ka ti ve khop mai kumsang ni som pahnia thlashang lampang chanchin lor khom thlashang lam kan soi khat le to boka tun rum chu kumsang ni som pahnia thlashang lam chanchin report tharlam deuh om then khat te karon la chuaka hengba ka po hian adang hi tam tak om ma se mi ngai ben hlo zual deuh te hetiang hian karon la chuaka ni then khat te hi chu mysteries update ta karon tel nual to hloma ma se la chiar velo tam tak anoma wangin karon da tel le ni e keini mizo christian inti te hian thlashang hanti hian kan tong pong hlo hlur zel maya hei hi adik lo ka ti ve dewa mishing hian hlo zong te chu kan nei ngei maya ma se ka thlashang kan ti te hian chu tiangin mi hi an ti nat ka hrengai lem lowa mi tina theilo lo hlo em ringot te tin ring tu kanin ti na zona tanga thira kan hlo tur chi ni lem lo ang lo hlo viau mai te hi keimani lam kanin en fia viau anga in ka hreve thin engpo ni se thupuya lut phot mayang thlashang wangin UK police ho ko boyan ni January sang ni som pahni kar tir lam chawa khan UK Peterborough police ho te chu voi tam tak ni pakhat hian thlashang ina ti boy wangin a ko hloma hepa hian sang ni pakwalam dai to khana in chu to ti hriat lo thlashang ni nge a hriat lut nge a hriat awangin police ho hi alo pun to thina tin hemi hnu sang ni som kum khan hepa tho hian a huana no pang thlashang pakhat awm thule andar thalang te po alo ti ke sak to wangin police ho hi alo pun to bokani tin henglai muna mi cheng ho hian hetianga thlashanga wanga boina neu hi anlo nei fo maya hei wang hian Peterborough police ho chuan ghost squad big din mai chu antum dewani
orang miniak Malaysia rama oily man anti mai khotlang tiral ritu maktak mai chanchin hi insoi le don te ang Malaysia thingtlang kho ho khi thil mak tak tak soi tur an langa ve em maya tun lai hian an boi pui deuh mai pakhat chu orang miniak kanti oily man anti mai chu ni he thil hi mi padoi thiam ni nan nga ya adoi thil vel song bol na tan mei chewarjin anak dara anti ho chu manin apong sual thin ni nan soya ama hi amutu ten an soidanin ke korte nen chawa in thuamania ataksa chu oil noimom vek ang mai hian amom chuak vek maya inchung le inchung in kara po olsam takin azuang kai ton theya tin an zui point abo le dai zel ni nan soibok heng Malaysia thingtlang khuwa te hian tlerol varjin an natamin an langai hluem ema in tin deuh thoin fanu tlerol ven turan neya khotlang pa ho duty te hanin siama tunlai hian an boipuina sahle maya ma se ama takhi an laman theilowa mi then khat chuan mihring ni lovin ram huai lampang dewani an ring bokani kampung laksamana anti khuwa vela chuan zandar ni vela tangin achetran thin nin an soyani security camera in thlasang thla fu March sangni som pani nia Australia thlasang hi kan soi fo thina ataka mu thei anni fo thin lo wang hian mitam tak chuan an oilo fo thin bok ma se camera ate le video ate hian an thalo lang hi mu tur hi aum ve fo maya hemi chung chang hi chip chiar takin kan ron soi to ngei kha South Australia Bromptona IGS store an security camera chuan tuma omlo line fruit roll ups anti bur dokana anda lai chu boruaka akang bangkil lama ain vom phei thuai lai tha alo la fu hlau maya security camera te hi munli lai anda chung camera pali te chuan chung bur ama ain vom phei lai chu an la fu vekani he dor nei tu norm ha sangai dana chuan Koreat kuma chu andor koda boxer pakhat misualin an ka hlum tak nen inzomna engemo o marengani chupa kapra chanchina hianin lut leila chupa kapra ste hi god sakar kanti theyanga chupar ti chu chusak ti na hania kapra ti chu god ti na ni America khomol puilama chuan chupa kapra stile chupa kapra ti nan soi mai thina chupa kapra ste hi original word zo kani chupa kapra pian phung an hmu dan tlang pui chu reptai lang tak mai an hun chu phuhlip om deuh hruap mai avun rong chu a hring lek lek rong warina aka polania nungzang thlur thla hriam deuh hrai mai le nungzang saku mulang deuh omania atlang puin fit thum vela mo fitli vela sangania kangaroo anga ding deuh zui mai sot deuh deuh thina ni then khat soida nai ro chuan chupa kapra chu ram ui mak tak angania mul nei lo mit ko pang sangut mai mit mu pong tak ngole tin tha tak nei ania ran thi sen do thina nia achang chuan ran tak sapeng te po ai thina ni thu thanga chuan America khomol mun then kata mu an ni thina an mu thu report ma saber chu Puerto Rico ania ramsa le ran thi sen ado thin in report ania abik takin kel thi sen a hip na sa hle thin in an soi apian mang an soidane ro ainang lo ve thlu maya ma se ramsari tak small beer tiat velania a ngonga tanga a mei thlengin nungzang ro ang chu a thlur thaput maya Puerto Rico a sangkha zakwa sangkwa panga kum khan an hmu thin thu an reporta America khomol marlama main thleng hmunia chimlama chile thleng hmuni bok tin America khomol pon thleng Russia le Philippines rama te po hmuni bok chutianga hmunia anin soina te chu
evidence siang kuang tak om thin lo wangin pomsak ani thin lowa Northern Mexico le Southern United States an hmu te chu natna hrikin Kenneth ei bang nin an soya Kenneth chu ui lampang chi ramsa cheng te po an niang chu tiang soina chu ni chuti rualin biologist le wildlife management official te chuan chupakapra chu urban legend ani an ti thung chupakapra chena report masaber chu sangha zakwa songko panga march thla Puerto Rico thleng kha hania chu thil thlenga chuan beram pariat lai thin an chara an oma chuan mun thum zela akochuk thewa an thisen akang vek bokani thatlem liam hnu ogasa eyewitness pakhat Madeline Tolentino chuan Puerto Rican town Canovanas sa chupakapra hmu thu report hlen hun lai chuan farm animals le ranvul dang za som nga lai thi thu report alo ni bok athil hmu chu chupakapra nge ni mel ta hle maya sangkha zakwa sum sari panga kum khan muka tauna po chu tianga ran thi vak na chu thlenga atira tak chuan satanic cult ho thil ti an ngaya annuwa ran thi report a hluar deuh ta ka chuan an thisen la akang vek thinin an report zel box sia tin Puerto Rico a thil a thlen hnuwa chuan ram sang Dominican Republic Argentina Bolivia Chile Colombia Honduras El Salvador Nicaragua Panama Peru Brazil US le Mexico ate po ran thi vak thin report chu aum zui ve than ta bokani kumnga chunga zerchiana a chui tona tangin Benjamin Redford chuan kumsang ni som pakhata chupakapra a chuina chanchina ziaka chuta athuthluk na chu Puerto Rico a mitnge chupakapra munia insoi Madeline Tolentino ikhan science fiction horror movie species silbe chanin thil asai kwal vel mai ni hatia movie alien sil le chupakapra pianzia asoi chu ainang hle maya a hmu thu a report ma khan sil movie alo en tlat maya a movie en be chan chuan a phua chop tamai mai ni in Benjamin Redford chuan angai ni aram sathi sen dot ching tak chu aunom nge ya ma se chupakapra in ramsa ambenia report zathum te kha an thisen akang lo vekani chupakapra mo report thina mun hi pahni awma Puerto Rico le Latin America te hmuni bera chupakapra wangaran thi ni an sai zinga chuan uile coyote tena an be wanga thita niom tak an tam bernia soyani tin a hmutu nia insoi te hmudana a pianzia le landan mak ema wang chuan chupakapra ti nia October sangni som toplama University of Michigan biologist Barry O'Connor chuan US sa chupakapra muripo zong kha coyote vekan ni atia natna hrik chikhat parasite Sarcoptes cabei tia ansoi chu coyote hian an kaya chu tiang na hrik kai ramsa reng chu an hmul atlakola an huna chuara an rim an hle thin tin thuthluk na siamani O'Connorin dan chuan chupakapra khan kelan se thina a chan chu kel chu an tlan chaklawa sajupuile sajuk se tum chu natna hrik an kai hnu an chakvak tak lo wangin thil har sa takani to miawatin ni amai ro chu an se na hnu ma tanga ngai ruatin uile coyote se chu an ni mel tat lo ti hi mitam takrin dan ani vele tlat thunga coyote ti hi Jeff Laldailo dictionary a chuan phul ching hnia ti na inziaka chu wangin chupakapra chu engram sange ni tang le chiang taka hmu om lo miaw wangin hrilfiana sang ompo hi rin thu mai an ni hlome